ka thon thu chiar longai thatu te invai in che bai vek ule ka channel hi la subscribe lo in amani chuan khongai takin min lo subscribe sakve turin kangen bok chewani man lai hian lalram hosa tak mai oradin antia chuan lal hosa le thil ti thei em luisa chuan jo ajela lal chuan poisa man athiam lovin chulawa poisa akhoral na sachin hle ani ama chu thuron peturin lal chuan mi fing tak som chin ma se achang kai pui ngai lem lova ma se ama thuron petu te ne na chuan lo man tam tak apezel thau chin ani aram chunga sum din mun chu lal chuan angai pui mo ngai mi alova sum chungchanga chuan angai tu ana aman peilo em awangin akhon bol pakhat Brexton an hena chuan thune na pe in mo phurna a hlan top mai ani van duai thlak takin lal khon bol Brexton achu midu amle fingver vek tak aloni le zela lalin arin na chu rem changa mangin sum chu a khoi ching pen ta chin ani ama pui turin thurwal pui panni ania pakhat zok chu lalina ho tu pakhat chisana ania pakhat dangle chu sipai ho tu sailasa ania an pathum chuan sum chevel chu anjiak tanglam thina sum tam tak anjiak bawa poisa tam tak anin sem tlang thina ni chu po chu an la du tok lova lal shiat lovin arukin mi puite hne na chuan poisa an khon thina ni an ma ni siam job chha chi sang chu ti luina in mi puite chu an choi tir zela chu chuan na satakin mi puite tan har satna athlena rithe na alo zuala khola ya te chuan lungai rum vong thom sia tur atam hle ani ma se chung jong po chu lal chuan a reng lova lal in chunga chuan ni lengin atoma aram mi puite din mun chu angai tu reng lovani chumi hun lai chuan tlangwal fing tak mai raidara chu oradina chuan alokala afin mawangin mi shiat a hlo hle china a shiat na ti zau turin ramshang fangin azin kwal reng china ni chu tlangwal chu lal in bula chuan alokala lal in ro pui tak chu athira arilu chuan helal in chu aro pui hle mai ma se enga tinge mi puite hi an ngui em mai le ti in angai tu a khopui chunga alu vele chuan sipai pakhatin putar alo ti boy mek lai chu awa mu a chu sipai chuan putar hne na chuan tun thla atana min pek turzat min la pilawania tuna hian min pe ngal vat ro alo ti a putar chuan khongai takin min ngai dam sha mai ro chia zong chu ka pe vek to si a engma pek tur che kanei to lawani atia sipai chuan chung chu enga tan ma ka ti hleinem ke hian shi thiam che ma ila tu man min shi thiam ve don chuang si lawa ka ti tur chu ka ti nge anga yani voina hian ka du zat poisa min pelo ani chuan isum don na hi ka ti top sakang che atile ta a putar chuan sipai hne na chuan kasum don na hi ato pani chuan keile ka chung te zong chu ril chamin kan thimai thona sin ni re lote chau hun min pele shamla karon ngai tu nge yang atilom loma chuti lai tak chuan raidara chu anbula chuan alodinga sipai hne na chuan longhak luk te chiampa keman aba chu kapek sakange aloti a sipai chuan tlangwal hosa le ngil nei tak ini himole ani hian karang kachak poisa aba ani chu ipek sak theyang mo atia raidara chuan o kapenge yang che kha langhal ro le atia sipai hne na chuan putar pek a chu apek sakta ani putar chu raidara chunga chuan alom hle a ti chuan raidara hne na chuan tlangwal ichunga hian kalom tak setani nang hian keima le kachung te nun na min chan him sakta ani hi atia raidara chuan
ka hre thiam lo hle mai chia ipek vek to si chuan eng thila nge poisa ala dil fo che a atia putar chuan khang sipai hoti khan ti luina in kan poisa min lak sak thin ani kan pe du lo ani chuan kan sum do na hi ti top saka min vauzel box chi ani ti in rider chu a shilta ani putar thu soi chuan rider chu a chong hle a engtin nge an ti thei jok le helai mun hi lebruk na in a khatani angmo sipai le zel po in chutiang thil chu an ti du ani chi a atia putar chuan sipai te chu dem thei an ni lawani hetianga an ti lawani chuan an ho tu pa saila sale lal khon bol braxton ate hena chhun lu tur an nei don si lawani chu wangin sipai te hi chuan an sual reng wanga hetiang thil hiti an ni lawalom atia rider chuan athuria chu mak ati tel tela putar hena chuan khoya nge inlal hi a oma hemi chungchang hi a shilawem ni atile a putar chuan rider hena chuan kanlal chuan kanram sum din mun hi angai tu angai mi alawani hetiang zel hi ani chuan reilo te a kanram hi atlu chemai donani hi ti in lungai takin rider chu a shil le ta ani ti chuan kotler chang changa chuan rider chu akal kwal zela akal na pianga chuan sipai ten mi hne na poisa andi lai chu a hmuta zelani athil mu chuan rider chu atilungai hle a anni ang shwai tu ten om tak tak tia wang chuan helal ram hausa tak hi alu chi thei mai don ani hi eng thile mo chu kati nge anga yani thuron peturin lal ne na chuan kawakal ti ang ti in angai tu a ti chuan lal in lampan chuan akal ta ani lal in awathlen chuan veng tu te chuan rider chu an lo danga lal ina alu chu an lo rem ti lawani rider chuan veng tu te hne na chuan rider kania lal muturin kalau kalani khongai takin min lu tir sham ra u atia veng tu pakhat chuan tu nge ini chu engatan ma kan tilo kalbo le ngal vat mai te alo ti a veng tu dang le chuan adik chiani nang ang minaran ve mai mai hi lal chuan a mudu top lawang che alo ti veli a rider chuan veng tu te hne na chuan khongai takin lal hne na chuan ka mudu thu hi min shil sak sham ra u lal ro pui tak chuan min mu chu alo du mial mai theya chin ti in asoi le ta ani veng tu pakhat jok chuan idu ang chuan ka ti sakang chinga ma se lo man min pek angai thungang atia chu thil chu an be se yang ti rider chuan alo ring sa reng ani rider chuan veng tu te hne na chuan min she thiam sham ula zir lai re thei mai kani a he poisa tlem te chau hi kane ani kane chun hi min pom sak mai te u atia veng tu te chuan a poisa ken lai chu rang takin an lo la a rider hne na chuan iti tha e tu na chuan lal hne na chuan kan va soi sak tu ang che an ti ta ani chuti lai tak chuan sipai ho tu saila sa chu lal ina tangin alo chuaka rider hne na chuan tu nge ni helai muna hian engti turin nge ilokal ati khur khura rider chuan saila sa hne na chuan rider kani e kapu zirlai kani a veng tu te hne na hian lal mu kalodil me kani ati a saila sa chuan ani mo ani chuan mi fing em rider anti kha ini ang chumo ke hi saila sa kani a herama sipai ho tu ber hi kani e tu po in lal mu andu ani chuan kaphalna anlak masak zel angai ania thil enge momin pe ani chuan lal e mu the nan chuan ka chan puyang che alo ti veli a rider chuan poi ka ti hle mai kapu zirlai re the mai kani chi a karon kalna konga
ka poisa nei chun te chu ka hmang zo vek to ani ti in Silas chu a chang le ta ani Silas chuan rider hne na chuan chumi lama chuan boina tur a omlove nangni ang mi fing tak te tan chuan kan lal hi athil phal ema nangpo hi poisa tam tak alo penge nge don chi ani ilo man don mun thuma chena mun khat chu min pek phal don chuan lal chu ka mu ti rang che alo ti vele ta ani Silas thu soi asia chuan rider chu athin jim jil ru hle a thamna lak an tum ngal ngut zel mai chu angai dan ani lo hle ani ma se athin jim na chu atilang du lova Silas hne na chuan ole idu ang chuan kan ti don nia atita ani Silas chuan ole iti chalu to ke isoi ang chuan itinge boktur ani ang local la min ron zui ro le lal hne na chuan ka shwayang che atia lal in chunga pindan ro pui tak lal khon bol braxona omna a chuan Silas chuan rider chu a shwai lut ma cha a anma ni lo lom turin braxona chu a local chuak thwaya braxona chuan Silas hne na chuan Silas tunge ni iron shwai hi alo ti a Silas chuan ani hi ridera ani a afin na awanga mi ming thang takha ani hi lal muturin alo kalani atia rider hne na chuan braxona ni na te shilin a mel sha tir ve ngal bokani braxona chuan rider hne na chuan tlangwal fing tak ini ti kalau she china lom ka mu che chu kalom hle mai atia rider chuan keipo ka mu thei che hi kalom lu tuke alo ti ve a braxona chuan rider hne na chuan lal mu chu thil har sa ani hleinem thil enge momin ti sak don chuan lal hne na chuan ka shwayang che alo ti vele a braxona po chuan ahne na changin thamna lak atum vele ti asia chuan rider chu athin jim to hle ani ma se lal chu mu nge adu awangin athin jim na chu athup sham shama braxona hne na chuan min she thiam sham te kapu poi ka ti hle mai poisa pek tur che kani to mi alavani atia braxona chuan chuta chuan lungai na tur a omlove lal chuan ilo manatan poisa tam tak alo penge nge don chi a I poisa don tur chu mun thuma chena mun khat min pek ve don chuan lal hne na chuan ka shwai nga lang che chu irem ti lawani chuan engtika ma lal chu I mu the ngai lawang lal chuan ka thu lovin engma atingai hleinem atia rider chuan ole acha lom karem ti e atile ta ani braxona chuan ani chuan min lo zui ro le atia lal mutur chuan ankal dun le ta ani ti chuan braxona chuan pindan pakhata chuan rider chu ashwai ma saveli a chulai muna chuan lal ina ho tu pakhat braxona turwal pui pakhat jok trisana chuan alo nga kran to ani trisana chuan braxona hne na chuan tunge ni ilo shwai hi alo ti fata braxona chuan mi fing ming thang tak an soi chin rider kha ani hi an lal mu adu ani lal hne na chuan min va soi sakta che atia trisana chuan ani mo I chan chin hi kan lo she china lom hun rei to taka chang khan lal chuan mu che hi adu hle china chin ama ero chu vo in chu kan lal hi abu ai hle a amu man don che empty ka va she photanga ma se lal ka mu tir che ani chuan thil enge mo chu min tiam ve anga yani alo ti veli a athil tum chu asia loksa vek to awangin rider chuan ole acha lom kaloman don tur chu mun thuma thena mun khat kapedon chinia alo ti ngala trisana chuan ifing hle mai lal ina thil kalphung te po ilo shi savek ani hi iti cha e lo ngak lukla lal chu ka vashil lukange atia trisana le braxona chu ankal son ta ani
an pathuma anril ruten omzia chu raidara chuan a she chiang to hle a nangni mi pam ham tak tak pathum te hi zirtirna kapenge don chewani atia shimna pe nge chu atum ru hle ani trisanan lalne na awasoi nu chuan lal chuan hlim takin ama muturin raidara chu asom ta ani hunre takmu alo chak em chin raidara amu theita ka wang chuan lal chu alom ema raidara hne na chuan hunre to taka chang khan I chan chin hi kalau she ve to china tuna ka mu theita chi hi kalom hle ani engthuron nge min pe kangle alo ti a raidara chuan thuron changka tak pe tur chi a local kania ka soi anga iti ani chuan iram hian ma asonin mi puite po hlim takin an om theidon ani ma che ahmasa in lo manatan thil engemo minti sak theyangem atita ani raidaran lo man adil ngal ngot mai chu lal chuan mak ati hle a aril ru chuan mi soi kalau sha chin dan kha chuan ma ni ma sia lo le mi fing enton tlak tak ni in an soi chi a ma se ka ma a adin ve le lo man min dil ngal ringot mai chu ani a ti in angai to a ma se raidara hne na chuan ole acha e I phul tu kalom idu apiang chu kape ang che ti in asoi ta thawani raidara chuan lal hne na chuan engpo min ti sak theyang mo alo ti wata lal chuan lal kanina angin thu ka tiam to chu katinge turalom alo ti le a raidara chuan kalom tak zetani lal ber ma se lo man kalang ma chuan breksona saila sale chi sanate min ko sak theyangem atia lal chuan makti takin anni chu engatan nge itia alo ti le a raidara chuan inne na changa lo man kadon tura chuan anni chu antelve anga yani ti in lal chu achanga lal chuan makti hle ma se an pathum chuan akau sak ta thawani raidara chuan lal hne na chuan lal ber helai mun kalau thlen ma khan inne na changa lo man kadon tur chu anni pathum hne na hian mun thuma chena mun khat cheu chu pe kalau tiam sa ani atia lal chuan mi pathum te hne na chuan chu thudik ani engwangin nge raidara hian alo man don tur chu apek ve ngotang chu nangni pathum hian ani hi intilui jok ani lo mo ti in azota an pathum chuan lau thok takin lalber kan tilui lo reng an lo ti thuaya raidara chuan heng mi za om tak tak pathum te hian min nor lui reng hleinem ke man pek ve ka du wang zo kalom alo ti a chu ve le chuan raidaran thudik tak asoi lo wang chuan an lom hle a lal hne na chuan an thiam thu an lo soi le ngal sung mai ani ti chuan lal chuan raidara hne na chuan ani chuan raidar enge idu chu min shil ta che atia raidara chuan lalber kalo manatan chuan ana the ang berin voi za thum buwa ka du ani chu ain za chewin sem dar lela an patum tan hian voi za chewin isem rualdonia atita ani raidara thu soi chu lal chuan mak ati in achong hle a voi za thum buak iti elo engthil nge mo isoile ti in makti mel tak chuan alo zota mi pathum te po chu raidara thu soi chuan achong hle a breksona chuan lal hne na chuan nilo lalber chutiang chuan tilo shamro alo ti wata trisana po chuan nilo chu thil chu kanpom theilawang alo ti vele boka saila za chuan he thil pe khi chu handon kan du lawani alo ti ve chul boka an pathum chuan buak chu an hlautlang hle ani raidara chuan lalin thu min tiam to awangin nangni hian in hial theilawang in pathum hian in pomnge angai ani alo ti a lal chuan ni e thu ka tiam to ani sipai te u
an pathum hian shuai ula na satakin voi som cheu in vodon nia atia lal thu pek ang chuan sipai te chuan mi pam ham tak tak pathum te chu an hlap ta chuai mai ani lal chuan rider a hne na chuan ma se shem kha an phure angem ni engthil nge an ti suala atia rider a chuan lalber lo ngak lokro achan na chu I muthu ayang atile tani sipai ten voiza cheu an vuak no chuan mi pam ham tak pathum te chu lal hne na chuan an lo shuai le a rider a chuan lal hne na chuan lalber thil dang po dil le che kadu ani atia mi pathum te hne na chuan tuna hian kalo mandon tur hi in sem in ladu angem atia Brexton a chuan engthil ma kan du to lawani kan tuar thei to lawang alo ti ngal wata Jason a chuan rider ilo mandon tur chu nang man nei vek zokro alo ti veli a rider a chuan lalber ahma mi angni lo mandang deuh hlek kadil du chi ani irang ka chakda khom na ina khoan dam chunga hun man kadu ani atia mi pathum te hne na chuan chu thil chu indu lo tak takang mo a han tilia chu vele chuan Jason a chuan rang ka chakda na ina kan omani chuan poisa chungchanga chuan buaina kan nei to ngai don lo ti na ani a chu aya thil tha engi chuangang ti in a thian te pani bula chuan a choya Jason a thu soi chu saila sa chuan alo pompui hle a Brexton a hne na chuan idu dan soi ve wat ta che atia Brexton a chuan lal hne na chuan lalber kan ril ru kan thlak le a lo mandon tur chu kan du ani atita ani andu am sia chu lal chuan a she chiang ta hle a athin jim hle ani hetiang taka du am le pam ham hi mo in lo ni a rider a hian alo sui dik chi ani hi bumin kalo om jei hle mai avan poi tak em ti in lal chuan angai to a ti chuan sipai te hne na chuan veng tu te u anni pathum hi shuai ula jang takin rang ka chakda na ina chuan zukhung ro u chulai hmuna chuan andam chung hun an hmangral to don ani atita ani lal thu pek ang chuan midu am tak tak pathum te chu rang ka chakda na ina chuan an khung ta ani rider a chuan lal hne na chuan lalber anni pathum khan poisa mindilin mindi boy chewani chutiang chu oradin rampu ma po hian tuna hian a thleng me kani Brextona saila sale Jason ate pathum khan anma ni irin na kha harem chang a mangin na satakin poisa an khoi ching pena chu mai chu ani lawa mi puite hne na po ti luina in poisa an lak sakreng bokani tuna hian iram mi puite din mun hi a chalovin har satna antok na sa hle ani ti in ashil ta ani lal chu athuchia chuan achong hle a engtin nge anti ngam jok le kaloring phangai mi alawani thilten om tak anti lain keila in engma kalo she box silawa awa han poite lul em atia rider a chuan lal hne na chuan lalber tuna chang chuan sumdin mun hi nangma nge in ngai to atola poisa mandan thiam la jamro rel na a diklo om zong zong te hi nuai bo ve kang che chutianga iti ani chuan ahma angkhan ilal ram hi a hausa in aloral muang le don ani ti in ashilta ani lal chuan rider a hne na chuan keima nge po hi kalo diklo na sa em ani ram chung sum din mun ka buai pui pe lawa wangin hetiang thil hi alo thleng ta ani hi kati swal te hi kasiam thale vek don ani atita ani ti chuan Brextona saila zale Jason ate chu rangka chakda na ina chuan antang ta a rangka chaktam tak bula chuan ni tin hun mangthin ma che mitang anni to tlata wangin an lungai em mai ani jam shwai tu jin omlo le diklawa piang te chu
lal chuan aman zela tan ina akhung ta vek mai ani diklo taka sum an lo khoi ching pen zong zong te po chu an chui zela mi puite hne na chia om zinei lo tak tak an choi ti thin te po chu an ti to vek to a sipai te chuan mi puite tan har sat na an siam to mi alawani ei rup na le hlem hlet na chu abo ta veka oradin lalram chu aloral muang le ta em mai ani mi puite chuan an lal thil ti dan chu an chuang hle a an lal ro pui tak chu an za in an ngai na em ani raidara chuan lalin lo man pek atum chu a hnar veka afin na manga midang te chanpui zel turin khovel ram sang chu afang kwal ta zel ani ole ka thon tu chiar min lawai thlak saka wangin lom thu ka shi chewa ka shi tlana wangin chung a har sa deuh hle a ma se loda sham ka du awangin karon ti ta thawani ngai thlak alo nuam lo dewani po in min lo she thia mai don ya in zawa in mutui mang chawek ule